ni tin ni suane ngai thatu zong zong te in zawa in ni thar chibai kan bu ka cheu tu kina chuan lalpa chi hi fin na bul ti kan ngai thadon ani thu fing te bung khat chang sari tranga chang kwa lalpa chi hi fin na bul ani a nima sela mi a tu chuan fin na le zirtir na an musit thin ka fapa ipa zirtir na chu ngai thala inu zirtir na chu hoisan su ilu atan par chimoi tak ani anga ingong atan thi ang ani don sia khovela hian mi tu ma hian mi mol ni chu kan du lovin arin oma mi fing ni kan du vek nge yang ama ero chu mi fing ero kan ni vek kherlo lai takhi aboi thak lai tak chu ani chuti lain kan bible chang ta lana khian lalpa chi hi fin na bul ani ti kan mu hlau maya mi fing ni kan du chuan lalpa chi hi fin na bul ani ti kan hriata lalpa kan chi maya athu kan oi chuan mi fing kan lo ni mei don alo ni achan chu lal iswa zirtir te ho peterate johanate jacobate ho kha lekha thiam lo mi mol len denga e zong mai an ni hloma ama ero chu lal iswa an zui nuwa ero kha chuan an hun laya lekha ziak tu te le farisai te ho po in ti ngai na an hriat lo khophia la mi fing an lo ni ta ani kha tirko te thilti bungli chang som pathuma khan tin peterale johana huai zia chu an mu in lekha thiam lo mi mol takan ni ti an hriatin makan ti hle a isua hnera an to ti an hreta a ti kan mu kha chu wangin voina hian lalpa chi a akebula mapiang te hi khovel thila chuan tur tang nei lo ma se mi fing an lo ni khokhota nu mol te emo pomol mang ve tak tak te po lalpa an chi a an nu na mu tur om tlat chuan tu ma in an tinom na in an musit ngot ngam thin lo an thu le hla po a fing tlat zel thin lalpa chi ti hian sakei hlo anga chi ti nilovin a thu lo chuan thil engma ti ngam lo na zok hi ani ngai thatu zong songte lalpa mal som vek chero se amen